In zavaiin chibai leh vek ule. Mister Wheelchair Official channel ah ka lo lawm leh vek a cheu. Vawiin chu Raltlan unaute thil pek hlanna kan zuk nei dawn a, tunah hian Raltlan awmna lam panin kan kal mek a ni. U Tharan, tunah hian an car in min rawn hruai vang vang a ni. Des Moines, Iowa, USA a Christian Missionary Women pawl ten Zokhawthar kan khua a raltlan unaute thil pek Pu Thanghrima te chhungkaw kal tlangin thil pek an rawn pe a, chu chu zuk hlanna hun, zuk pekna hun kan nei dawn a. Keimah ngei kal tura US lam atanga min rawn tih avangin ti hianin car in min rawn phur a, raltlan camp awmna lam tunah hian kan pan mek a ni. Motor a chuang motor atang hianin video ka zuk cover sak dawn a ni. Ka nauin min zui a, keimah tak chu pawnah ka chhuah thei dawn lo avangin a chhan chu wheelchair ken a rem lo va. Ka nauin min zui a tih dan tur motor chhung atangin ka hrilh zel ang a, anin a lo cover zel dawn a ni. Hei hi kan khua Zokhawthar field hlui a ni. Tunah chuan field hlui a ni tawh ang chu. Field thar raltlan camp bulah kan nei tawh a. Hei erawh tun dinhmunah chuan kan field hlui zawk a ni. Amaherawh chu helai hi kan hmang rim zawk a ni. Khi laia tlang sang tak lo lang khi hring lang tlang a ni. Kan Mizo history-a hmun pawimawh tak luahtu tlang kha a ni. He field ah hianin ka ngal kan inkhel a, min lo pet thler sak tawh a ni. Heng lai bawr vel hi kawn a lun lai deuh a ni kan khua Zokhawthar lai hi Aizawl sumo counter a ni a hei hi Zokhawthar police outpost awmna hmun a ni. Raltlan kem lam panin kan tlan thla vang vang a ni. Heng lai bawr vel pawh hi a lun lai a tih theih ang chu. Tun hma deuh kha chuan kan veng kawng te hi a chhe em em a, kal pawh a hrehawm a ni. Mahse tunah erawh chuanin kan sorkar a zarah leh khawtlang hruaitute zarah rul ngan pah ang zar mai tun dinhmunah chuan a ni mek a. Kal chhuk chhoh vel pawh a nuam tawh khawp mai. Ni e, mipuite hian kawngpui tha kan duh a, mahse kawngpui tha nei tur chuan mipuite hian mawhphurhna tam tak kan nei ve a ni. Sorkar leh khawtlang hruaituten kawngpui tha min siamsak a, mahse mipuiin a enkawl chhunzawm dan kan thiam loh erawh chuanin kawngpui tha tak pawh reiloteah kan ti chhe vat mai thin a. Chuvang chuanin mipuite pawhin a keimahni ta a ni tih hria a duat tak leh uluk taka kan kawngpuite hi kan enkawl hi a pawimawh em em a ni. Mahni inkawt zawn saiṭen tuiluan kawr te hi a khat tawk hian tihfaina chang hria ila, a chhan chu eng anga kawngpui tha pawh ni mahse tuiluan kawr a that loh chuan kawngpuiah tui a luang lut a, reiloteah kawngpui a chhe mai thin a, chuvang chuanin mipuiina kan tih tur kan tih ve hi kawngpui tha leh kawngpui tlo neih theihna pakhat. Neih reih theihna pakhat a ni bawk a ni. Chuvang chuanin sorkar ringawt mawhpuh lova mipuina kan tih tur kan tih ve hi a pawimawh em em a ni tih kha ka rawn tlak ve duah a nih chu. Kan in atang hian raltlan camp awmna hi kilometer khat emaw hnih bawr vel a nih ka ring a, a chiah chiah erawh ka thleng a chiah chiah erawh ka hre lo. Tihianin raltlan camp awmna lam panin kan tlan thla mek a, mahse raltlan camp ah kan kal nghal dawn lo fa. Pu Thanghrima te inah kan kawi phawt dawn a ni. Tichuanin an in atangin raltlan unaute thil pek tur nen raltlan camp lam kan pan leh dawn a ni. Tun hma chuan heng lai bawr velah te hianin tawlai lir nen kan in nawr thin a. Lu dup vek khawpin heng laiah te hian kan naupan laiin kan lo accident tawh thin a ni tawlai lir nen. Helai hi raltlan camp awmna panna kawng a ni. Kan kawi zuai dawn a ni raltlan camp. Mah hianin kawng erawh a tha lutuk lo va, mahse a kal ve nawk nawk thei a, chhe lutuk erawh a ni lem lo. Helai hi kan khua Zokhawthar Mizoram raltlan camp a ni a. Tun dinhmunah hian raltlan sang thum atanga sangli inkar vel an awm nia report dawn a ni. A chiah chiah erawh ka hre lo. Hei hi Zokhawthar field thar a ni a, tun dinhmunah chuan raltlan unauten inbawk nan an hmang a ti hianin a chung rangva a then silpauline in ti hianin An inbawk a ni. An khawngaihthlak awm khawp mai. Mahni inlum nuam tak tak kal chanin ti hianin Mizoramah sahimna zawngin pitar putar naupang an rawn ral tlan a. Heng lai pawh hi a la ni vek ral tlan kem. Motor a chuang chunga cover a nih avangin en a lo hreawm deuh a nih pawhin min lo hrethiam hram hram dawn nia. Ka kut lehlamin ka tluk loh nan motor rah ka invuan a, ka kut lehlamin ka cover a ni. Hei hi Zokhawthara damdawi in kan neih chhun Mercy Health Centre a ni. Canada sap ho rawn din a nih hi. Hei hi highway kawng a ni a. Mahse motor erawh a la kal tlang thei chiah lo a ni. Zokhawthar leh Melbourne inkar au thang khawk kan tih maiah khianin a chhi a, motor a la kal tlang thei rih lo va, bike erawh a kal tlang thei tho a. He highway kawng hi hman thei a nih hunah chuan Champhai leh Zokhawthar inkar chu Champhai leh Zokhawthar chu Darkar chanve emaw minute 15 lekah a thlen thei tawh dawn a ni. Heng lai bawrah te hian tun hma chuan in ding a awm ngai lo a ni. Mahse tunah erawh chuan Burma rama buai avangin ti hianin heng laiah te hian hei in a ding khat vek tawh a. Tun hma chuan heng lai bawr vel hi phai vek a ni a, buh an ching thin a. Tunah erawh chuanin kan unau raltlan te in leh kan khua Zokhawthar in thenkhat a ding fur tawh mai a ni. Ka hritlang deuh hlek a, ka hnap sut ri kha chu min lo hrethiam mai dawn nia. Saw lam saw khawmawi Tiau Burma a ni a, ka sawi fo thin tawngin kan inkarah hian Tiau lui a luang a, chu chuan min dang a, Tiau lui he lam zawk tuna kan awmna lam hi Mizoram a ni a, lehlam saw Burma ram a ni ve thung. Hei heng laiah te hian dawr a awm a ni. Tun hma chuanin. Dawr hmuh tur a awm lova, sawi tawh ang khanin phaizawl vek a ni a. Tunah erawh in a ding khat fer fur tawh mai a ni. Hei Burma bike pawh tam khawp mai. Helai hi Tiau lei a ni a, Burma leh India inkalpawhna Tiau lei a ni. Mahni deuh khanin kumin kum tir nge nikum ka chiang chiah lova Burma sipai firfiak te leh CNDF te inkahna hmun kha a ni. An inkahna lai tak erawh chu saw lai a lang thei chiah lova Burma lamah khan a ni. Building hi custom building a ni. Heng lai hi a zawl vek a nuam khawp mai. Tun hma chuanin heng lai bawr velah hian in a ding khat vek a, amaherawh chu sorkar a rawn inthlak khanin veng sang kan ti mai a, khitah a chhakah sorkarin min sawn chho vek a ni. Khita invar lo lang khi vawiina raltlan unaute thil pek petu tur Pu Thanghrima te in a ni a, US lama awm ten in lo hriatthiam theih nan Pu Ruata te in a ni e. Tuna kan thlir mek te hi Pu Thanghrima te nupa chu an ni, vawiina raltlan unaute thil pek hlantu tur te an ni, hei hi an in a ni. Tuna kan thlir mek hi raltlan kem chu a ni a, tun dinhmunah hian ka sawi tawh ang khanin raltlan sang thum atanga sangli inkar bawr vel an awm ni a thudawn a ni. A chiah chiah erawh ka hre lo va, tihianin mahni inlum kalsanin helai hmunah hianin an inbawk a, an khawsa mek. Ka ni, an khawngaihthlak awm khawp mai. Tihianin a chung rangva, a then chu a chung silpawlin a bang silpawlin a ni bawk a. Khawlum chang pheih chuanin a hlawm dawn khawp hian ka hria a, an khawngaihthlak awm khawp mai. A chhuat lei a nia tihianin. Thenkhat chu kum khat dawn te helai hmunah hian an cheng a, an khawsa mek a ni. Tuna kan thlir mek hi Zokhawthar khawtlang ina Raltlan te awmna tura kan sak sak a ni. An len loh avangin a then chu ti hianin mahniin an inbawk a, mahniin an sa a ti hianin silpawlin ten A rangva ten ti hianin an sa bawk a ni. Thil pek kan hlan hmain ti hianin an awmna lai bawr vel kan han cover zuai zuai a ni e. Hei hi Burma bike 125 kan tih kha a ni. Hei ti hianin a then chu a chung silpawlin a bang silpawlin a ni a, khua a lum chang phei chuan a hrehawm dawn khawp a, an khawngaihthlak awm khawp mai. A then erawh chu ti hian a chung rangva a ni a, a bang dap a ni a, a chhuat erawh lei an ring nghal a ti hianin an khawsa ve nawk nawk a ni, an khawngaihthlak awm khawp mai hei naupang te te te. Khita khua lo lang khi kan khua Zokhawthar chu a ni a, tun dinhmunah hian in engzat chiah nge kan nih erawh chiang fek bawkin ka hre lo va, in zariat atanga sangkhat inkar bawr vel in zariat atanga in sangkhat bawr vel. kan nih ka ring a ni. A chiah chiah erawh ka hre lo va. Hei heng lai bawr velah pawh hianin an awm a. Tihianin chhungkaw hrang hrang an awm khawm a, anmahni chhungkaw bik awmna tur te te kha pindan ang te tein an siam a. Tunah chuanin an awmna camp chhung lampang fanna kan nei ve thung dawn a ni. Hei hi an awmna inchhung lam a ni. Tihianin an awmna tur a chhungkua chhungkua in tihianin pindan an siam a. Pindan khat zelah hian chhungkaw khat te tein an awm a, an khawsa mek a ni. An khawngaihthlak awm khawp mai hei. Han thlir rawlh a, tihianin mahni inlum, mahni innuam tak kalsanin Mizoramah ral tlanin tihian an sahimna zawngin an rawn tlan a ni. Kan han fang thuak thuak a ni e. Han en ula hei tihianin khua a rawn lum chuanin a hrehawm dawn khawp a, an khawngaihthlak awm khawp mai. Tih theih erawh an nei si lo va. Kan han la zuai zuai a ni a ti hian. Tuna kan thlir mek hi vawiina thil pek kan pek tur Des Moines, Iowa, USA a Christian Missionary Women ten thil pek an rawn pek Pu Thangkhrima an rawn pek Pu Thangkhrima te nupa ina raltlan unaute an pek tur an hlan tur chu a ni. Tunah hian motor in. a bun mek a. Buhfai bag 30 leh dal bag 12 vawiinah hianin raltlan unaute Pu Thanghrima te nupa hian hlanna an nei dawn a ni. Motor chhungah hian ka thu ran mai a ni kei erawh chu. He lamah hianin midangina thil pek an rawn pek an sem mek bawk a. Chu chu kan nghak a, an tihfel hunah hei hi hlanna kan nei ve thung dawn a ni. Tunah khan LPK in a bun zo va, tunah hian sem turin an thiar phei mek a ni, an semna thin lamah. Sawi tawn khanin buhfai bag 30 leh dal bag 12 vawiinah hian hlanna Pu Thanghrima te nupain an nei dawn a ni. Tunah hian an thiar phei mek a, an thiar zawh hunah hianin Pu Thangsima'n thusawina hun a nei dawn a. Chumi zawhah chuanin buhfai hi an sem nghal char char dawn a ni. Ram a buai avangin mahni inlumah pawh awm thei lovin in rawn ral tlan a. Nangmahni ho tana heng thil pek te hi a petu te kan rawn sawi dawn a ni. Kristian Missionary Church CMC a peng pakhat, Kristian Missionary Women, CMW, Des Moines, Iowa, USA ten Pathian hminga an rawn pek a ni. Heng zat thil pek Pathian hminga raltlante tanpuina atana buhfai bag 30 leh dal bag 12 te hi Keini Pu Thanghrima te nupa in CMC Kohhran aiawhin Pathian hmingin kan hlan a ni e. Chu kan sawi tawh a ni, kan lawm e. Le lawm sawi ka duh a, hei Zokhawthar raltlan camp min tawnpuina ah American CMC Kohhran hnenah lawmthu sawi kan duh a, kan harsatna kan manganna min rawn tanpuina Pathianin a hre reng a, in hnathawhna Kohhran in sawngbawlna ah tun aia malsawmna Pathianin vur che rawh se, kan lawm tak meuh a ni tih kha ka rawn sawi duh e. Tunah khan Pu Thanghrima te nupain raltlan unaute buhfai leh dal hlanna hun an nei zo va, raltlan lam atanga an hruaituin thusawina hun a nei zo tawh bawk a. Tunah hian raltlan chhungkaw tinte hnenah buhfai an sem nghal chur chur dawn a ni. Tihianin a seniority in nge an tih a, a hming indawt in nge an tih erawh ka hre lo va, tihianin buhfai ration la tur an intla teuh mai a ni. Hemi hma chiah hian chhungkaw engemaw zat hnenah an lo sem chhuak tawh bawk a. Ration la dawng ve lo, la chang ve lo ten tunah hian an nghak mek a ni. Tihianin a sem tur bik an ruat a, fair takin tihian a semtu tura an ruat bik ten an sem chhuak thin a ni. Khati zawng kha vawiina raltlan game a kan hun hman dan chu a ni e.